kum sang ni le sam ni le panga mei kha khan Australia a Pi Daduhi te yang fela tenen mizo hun pui an thil ti na min som ve angin kan jukal ve a nuam kan tia yang fela pon hun that takin manga tin Pi Daduhi pon hun that takin manga keini pon hun that takin kan hmang tlang ani te chuan puwal te a Australia hian 12 apostol muna hian min kalpuya hei hi tuipui kama lung hi tiang hian aloding top loma lungsom pani lai khatia lodin ta ka chuan 12 apostol ti in an phua ni in arinom amunom thama tin athlir tu te po in an thlir theina tura an tlak mai lo nan ti in an hung vek bok ani anoi lama kal du ta noi lama kal thei boka chung lama tangin olsam takin thlir thei in an lo siam boka tlak lo na turin tlak dal an lo siam bok ani hetiang anga pathian thil siam pathian kut nu ropui tak mai kan mungai lo muthea kan hi kan lom em a abik takin puwal te chunga po hian lom thu kan soimol molani puwal te hian zana min driver te chuan motora kan mu a reilo te ti chuan khua lo wara khua an war ta kha ti hian zinga chuna nilengin hun kan hmangta a hei tuna kan muang hian atlak dala an siam vek a anuaya bicha jukal du tan po kal thei ani tin visualite thian zau kan chunga an fel em a pisiamite anni hian tuya kan cheng chak ti an hria a bicha min troya tiang chuan tuya chen na hun kha kan vaneya avo chu vot viau mai ro chu han chen lu ta ka chuan avot em lo anuam ve khop mai tiang chuan luya tuipuya tuifin riata kanan cheng hi nuam kan ti em kan hlim em ani pisiamite le nuzuali ta chunga abikin lom thu kan soile bok ani vi eli le dingi annia tuna tui ka chen pui mek te hi helai mun hi mun nuam takani Australia kalto ta chuan helai mun hi tlo lo thei lo khopa e mun nuam ani ti lai kha beach nuam takani ti lai kha kan soi lang du bok ani in kal ve ni chuan vatlo ve ngei ro u ti lai kha kan soi du ani e akam anuama tin balu kan tiang chi kha sen kha athiang lima atra em mai boka lung thil ra tur om lo nuam takani in lo la kal ve don nia tin Australia kan cham chung hian du sakna kan dong na sa em a choi a min som tu in thanem em a tin mikhwal kan ni na min mikhwal tu ten min duat thiama kanom dana an duang lovin kan cheng ti po hlo om khopin min duat ani chutiang khop chuan min du sak tu kan tonga heng min du sak tu te voinia hiang ka thei ang kan sul nu video kala da lo tele ka da to te po ani ang khang kha collection in karonda a tin puming moye ten pisiaminen helaya hian min han kalpui le a anuam kan ti takzet jetani pisiami teina a hu hawa choina kan neya zana te tiang hian zai ho na te kan neya tin ei tu chi sang an ron chopa tiang chuan hun lim om tak kan hmang nge ani ano tui pi nya oh ano tui mi bu mang kan mi bu ni chuan hata mi paro lani bong lu mang ka bong lu oh ai bes diamond tu kani aturu ton te chuan zan lama Australia Melbourne khopuya in chong sanga te kan valona a chong la a sanga chuta tang chuan kan han thlir kwala a mu nom tak zet ani mun then khat phei ka chu helai tang hian tin tennis court te po alang thei nge a an van nei em na chu ti hian
tui kanel kan ti lian tak mai khan a hual vela hei hi antana mun nuam em mai ani chan te po ani ang luin a huala tuipuin a hual boka tiang chuan longleng la atama hun nuam tak takin henglai hmuna hian kan hmang ani te chuan thari khobung hian min len chua puya Pi Daduhi nen garden moi tak taka te heng lung hlu ro pui tak tak mai amethyst lung tele lung chi sang mai om na hmuna khan min hruai boka mit atlaya beng atlaya a mu nom kan ti tak zet zeta hetiang tak mai pathian thil siam ro pui lutuk mai a hmuna ataka kan han mu thei hi ro pui kan tia thari chunga po kan lom em ani tin ani hian a hun lutak sengin nilengin mun sanga min hruaya changle symmetria te thlan muala te min hruaya garden ro pui tak taka min hruaya tiang chuan mun latak mai achung te ina te po kan vokal nge ani hetiang hun kan han tlo theite kan han mu theite hi a ro pui kan tia heng lungmak tak mai teng te kan mu hian pathian ro pui zia atilang chiang em pathian hian thil engkim mai hi alo siamani lunga po hian rong sang mai an siam te tin thing alo nia autom alo nia thing na moi tak mai thing kung moi tak mai mu turan omte ro pui kan ti ni te chuan doctor luk le doctor John chuan kan omna lo pheiro min tia an bula kava pheya an ni hian mun sang mun moi tak min tlo puya tlanga te kan lona tiang chuan view tak mai te min mu tira an thei angin an ni hian min enkola an bula omanuama an ni hian damdoi in kan ti kha an neya clinic chung ta te chuan min fan puya kongeng kima an ina ka thlenga min duata ka chunga an fel em bok ani hei hi an in atanga nitlatur moi em mai karon lak khania video te portion pain karon da thawa tun tuma hian collection thim ti in heng ho te hi abo mai lo nan ti in da that nan karon mangle ania min lo thathiam don nia ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in zawai chunga lom thu ka soya min la subscribe lo te po in om mai theya subscribe button kha khongai taka min lo me sak turin kan som le ngal bok cheu ni ni danga chuan video dang tharlam tak te poron da zel karon tum dona chung te po chumin lo thlir sak zelanga comment te like te athei vek ani ti like kha kan soi du le bok ani thlir tu te in mit atlai ka be seya hetiang tak maya pathianina khovel asiam moi lutuk mai mita kan han mu te nitla moi em mai le tuipui lo lang teng te hi aro pui katia in mu lo ka hlawa kamit ringota ka mu du tok lovin ka thei ang tokin hetiang hian karon cover veni ti kha min lo thiat sak zel don nia in zawai chunga lom thu ka soya lalpan malsom vek chero se engi ming kha Jawi kha ni apu kha min ron tha do na station a dro a fel kai zir to em zir to mo ani mo anu amem enge an zir tir cha abc mi abc thiam to em han sui ti a fel abc d e ya pa nen min lo tha ni hi lo mom lutuk ti chuan ma ni tumram lam panin kan thlo alo hun le ta thlo na te rei tak kan thlo chang oma darkar som ni le pani chung thlo chang te po omani London atanga India hi achang chuan darkar kuwa te darkar som te kan thlok thina Australia atanga London hi darkar som ni le pani deu thote kan thlo chang ombokani chutiang chu thona kan cham dan ania aha thak vedu viawani engpo ni sela pathianin min mangaya kong eng kima min kai hruaya kan ma min hruai saka kan hnung min dol sak ani sikle sa chi sang mun then kata chuan vurte alo tla a mun that kala chuan
avot a mun then khata chona lum le a chu tiang chuan kan sikle sa po hi nang lo ni ole aizol kan han thlenga aizola chuan rail station kha alo oma amaro chu rail station tak kha kawatlo lova abula hian leilon bula hian hotel restaurant alo oma chunga tengte po chuan chote kanan ei chola chumi chung chuan rail leilon le rail ron chuak lai kha ka mufu lo maya chu karon kovara hengte po hi in mudu karinga zana rail in leilon azo lai kha karon da lang don ani amunum ve khop mairin ai na seya tin he mun hi thin thei na turin an lo siam boka te chuan cho tui tak tak an siam bok ani oi tu na hian rail akal me ka so tu na son ei mizoram rail ani mizoram rail lam hungai lo kanam karinga ei kal du mai leilon chuang kal lai nia missing eng zang e chuang ro kan themi lawa rin ai chuan an tam bel lo me te ban bộ giống cho em từ đây anh mà trong những ăn bán phải có những món asai ve i daba po kai compartment eng zat nge le kal fe va thui ve mo compartment eng zat nge niang le ve khat kal litro a thui ve top so no ka le lo no alu khat tak tu na hian alakal chur so amak lu tu te o chu pai mo itiang u itilokang kan tiang ai kha o father naktu ka pa bugro ka in pe ingal anak tu kan malo in manunun ka man ron ti top ro ai hi en ro hi ang ai sanom lo men te hi te kan video nga tro ke ma niu kan lapok nga ate athui top sorry anh chỉ là tôi mọc là cần lau lên thôi ni chu avan thui chu fu en tu oi ấy anh chỉ mọc ông đó avan thui hey atop na ni ko o arei vele mai le lo na zo chung po hi apa lo mom ve mizoram tiang kan nei ta chu tro lulu tuk ringot chuwang chuan he tiang ang mudura kanan ringot te kanan tha liam rel kanan tha liam te awa hlu em ku kal sui maya o ku so ko to so lai ayan tu kan din nai hotel ni ngala restaurant ni ngal pokani so ku so enteu leilon dai ron chok phei ngwa mai so sáng á con mình sẽ làm sao đó mà awan pa mình phải chắc rồi mình sẽ để em airport atangin kan ho ka thian pa in ahuana ronchol ro mintia te chuan ka thian pa ina mintiangin kawachola kan in bola swimming pool nuam tak mai alo nei boka chunga teng te po chuan kan cheng ngala mizoram boruak nomzia athiang lim sia a fresh box sia tiang khan sikle sa ani chuan vote tia ke chuan vote po ka tilawa te chuan tuya hian ka cheng bor ngala ni nuam hi ka ti em mai ni tuya tanga han chua kha achak lo zo ka tuya khan deuh reng mai kha chak ma ro chu khuate atlai to wangin chua angai ta ani